Thele tawngtaina ka hmang anga kan tan mai dawn ni aw. Lalpa thlahthlam tlak kan awm lo tih min hria a, min thlahthlam phal ngai lo va. Keini chuan kan hlat fo che a, nang chuan min hlat ve ngai lo. Zan inthleng lova thlanmuala min vui liam thei kan hneh loh chhiar sen loh ten min hual a. Hneh nei lo te kan nih laia i hnehsakna hnuaiah erawh zanin him taka kan thleng leh hi kan lawm a, lawmthu kan hrilh leh a che. Lalpa, tun darkar ngei hi mang ang taka hmang thei kan ni a, buai em em a hmang thei kan ni a, chanchin tha pawh ngaihsak thei lo hial a tap thei rum thei vek kan ni. Amaherawhchu chung zawng zawng te pawh chu Min hnehsakna hnuaiah chanchin thain pawl ho thei tura hun zalen leh hun tha kan chan avang pawh hian i hming ropui kan fak a lawm thu kan hrilh leh a che. Tin, i thu hi thlarau lam thil a ni a, mihring finna in a sawi fiah zo lo ve. Amaherawhchu, i thu mal i sawm tawh sa i puanna hmunah chuan mi mawl ber tan pawh a fiah thin. Chutiangin zan inah pawh khawngaih takin I thu mal i sawm tawh sa hmang khan kan hnenah i hmel thup lovin i aw min hriattir leh ang che. Kan za mamawh min hriatsak kha zan inah i hruaikhawm te kan ni angin hlawhchhama kan ṭin phal suh la, thlarau ruai duhawm tak kan kilhna hun a lo nih theih nan lawm takin i kutah Isua hmingin kan rawn hlan e. Amen. Hele. Nizanah sual kan chhui tawh a. Vantirhkoh ah sualin bul a lo tan dan te chu chu tawi te in kan chhui zawk anga kan tlansan tawh dawn a ni. Bible zirtirna tih hi kan thupui dawn a, Bible zirtirna a nih chuan a tawk. Bible aia inngahna tur tha dang kan nei lo va. Chuvang chuan Bible zirtirna tih hi kan thupui ber anga Duhtu an tam em, dotu an tam em ah kan buai dawn lo. Bible zirtirna nih chuan lungawi takin kan kalpui zel ang. Amaherawhchu Bible zirtirna a ni lo deuh nia kan hriatna lai awm chuan zawhna a siam theih ang a. Kale. Bible zirtirna inhrem hmun tlakna khawp sual kha vantirhkoh ah a lo man daih tawh a. Pathian thlansak leh thawhsakna ringtuin vantirhkoh ten bul an tan a. Tichuan, Pathian thlansak leh thawhsakna ringtu an ni a, ringtu leh a rina chu an lo inzawm thin a. Tichuan, Hebrai bung 11 chang rukah rinna lovin a lawm zawng mi nih rual a ni lo. Pathian thlansak rinna in a lawm zawng mi an ni a, Pathian thawhsak rinna in a lawm zawng mi an ni. Amaherawhchu, vantirhkoh ah sual in bul a lo tan ta a. Sual in bul a lo tan ni chuan Pathian thlansak leh thawhsakna dinhmunah lungawi zo ta lovin vanah ka chho vanga lo ti ta. Chu tak chu sual a lo tling ta reng mai a. Pathian thlansak leh thawhsakna lungawi lo rilru hi sual a lo ni a. Pathian thlansak leh thawhsakna lungawi tawh lovin vanah ka chho vanga Pathian arsi te chung lamah ka lal thut phah ka chawi sang a. Rinna a awm tawh lo chuan Pathian thlansak aiin mahni duhthlanna tleipuina rilru, Pathian thawhsakna aiin mahni thil tih tuipuina rilru, hei tak hi sual kan tih chu lo ni ta. Chu chu. Pathian thlansak aia mahni duhthlanna, Pathian thawhsakna aia mahni thil tih tleipuina chu eng sual nge kan tih chuan rinlohna sual a lo ni ta. Hei tak hi vantirhkohah Lalpan a lo man ta. Vawiina sual rah kan tih ho hi pakhat mah lo tel lo. Lalpan hremhmun phu sual a man ni khan zu a awm tawh em kha? Awm em? Kan vaiin? Awm lo. Zu awm hmain zu laka fihlim chung khan. Ruihhlo a awm hmain ruhhlo laka fihlim chung khan. Ruruk tualtha ui rehna laka fihlim chung khan rinlohna sual hi amah ah Lalpan a man ta tlat mai. Rinna lo chuan Pathian hi tih lawm rual a lo ni si lo. Chuvang chuan chu rinlohna sual chu vawiinah tluknu mihringte min luhchilhtu a lo ni ta vek a. Pathian min thlansak aiin kan duhthlanna kan ngai hi vek a, min thawhsakna thlamuanpui thiam lovin kan thil tih ngei kan ngaihthatpui ta hi rinlohna sualin a neih te kan ni ta. Tichuan, Farisai leh lehkha ziaktute lang thei sual lakah an fihlim chungin Pathian nen an inmihrang tlat a. Vawiinah kan inkhawm kan inkhawm a, kan lam lawp lawp a, inkhawm tawngtai Bible chhiar thil pek Bethel kal kan ti kim a. Lang thei sual lakah kan fihlim chung hian Eng sualin nge Pathian lakah min then tlat kan tih chuan min thlansak leh thawhsak rinna ah kan awm lo va, mahni duhthlanna ngei, mahni thil tih ngei kan rin chhanna sual hian Pathian lakah min then ta tlat. Chu chu kan ram Kristianna hian sual a nih kan man ta tlat lo. Zu kan do a tha. Ruihhlo kan do a tha. Mahse Pathian min thlansak leh thawhsakna thlamuanpui lova mahni duhthlanna ngeia mahni thil tih kan tleipui hi sual a nih kan hre tlat lo. A dik em? Umm, sual kan ti lo. Kan do lo mai nge kan tuipui? Aw, unau kan duhthlanna ngeiin kan tih ve ngai kan ti ta reng mai a. Chu tak chu sual a nih kan man har khawp mai. Min thlansak tleipui thei lo a min siamtu chu kan duhthlanna a ni a. Min thawhsak kan thlamuanpui thei loh chhan chu kan tih kan rin vang a ni tih hi chiang ta nalh mai a. Chuvangin Pathian laka then hrangtu sual, vantirhkoh Lucifer ni tawh lovin Setana, Setana leh a tirhkohte hi eng sualin nge Pathian lakah then zu a ni mai lo, ruhruk tualtha ui re lo ni mai lo. Chutiang tel miah lovin Pathian laka then hrangtu sual chu tihsual pawh lo ni lo. Tih loh sual pawh lo ni hran lo. Rin lohna sual ngei hian Pathian lakah a then ta. Pathian chu ti lawk ang. Amah ringtute nen an inzawm thin. Aw, ring lotu nen chuan an inzawm thei tlat lo. Pathian thlansak leh thawhsak ringtu in bul an tan a, rin lohna sual hian Pathian lakah a then ta. Chu tak chu vawiinah Bible zirtirna kan kir leh vang vang chuan hremhmun tlakna khawp sual chu hei hi lo ni reng a. Mahse sual a nih kan hre pha ta der lo. Mihringin a duhthlanna tleipui miau chuan Pathian thlansak a lo ring pha miah tawh lo va. Mihringin a thil tih a ngaihthatpui miau chuan Pathian thawhsaknaah nunchawlhna rinna a lo nghat miah lo. tih hi chiang ta nalh mai a ni. Chuvangin vawiin thleng hian he rinlohna sual hian Pathian lakah min then a, kan inkhawm kan inkhawm a kan tawngtai ve cham chi chung hian Pathian min thlansak leh thawhsak rinna ah kan awm lo va, mahni duhthlanna ngeia thil tha kan tih ve thin rinchhanna sual hian Pathian lakah min then ta tlat mai. Chu chu chanchin tha engah kan harh chhuah hun apiang Kristianna takah kan lut dawn tan chauh. Chuvang chuan Pathian leh Vantirhkoh a thil siamte then hrangtu chu zu leh ruihhlo zuk hmuam a lo ni mai lo ve, rinlohna sual Pathian thlansak leh thawhsakna rin lohna sual chu eng nge kan tih chuan. Mahni duhthlanna leh thil tih tleipuina rilru tak hi rin lohna sual a lo ni ta. Tlukni khan mitin min luhchilh em? Min luhchilh vek em? Aw, piangthar pawh tiang inti piangthar pawh thar lo pawh aw kan tuipui ber chu mahni duhthlanna leh thil tih. Unau kan duhthlanna pawimawh kan ti reng mai a. Kan duhthlanna pawimawh kan tihna tlangah hian Pathian min thlan sak hi kan lo ring pha miah lo. Kan duhthlanna ram atang chuan kan thil tir lawmi tlinpui kan beisei a ni reng. Kan duhthlanna ramah chuan kan nungchang that leh kan thil tih hi tlinpui kan beisei ngar ngar a. Mahse Lalpan kan tlin nan chuan min thlansak leh min thawhsak hi lo hrang daih si. Kan lo intawng fuh thei ta lo a ni. Umm khai le, kan tlan chak deuh ang. Thil siam leh awmzia pakhatna chu rin lohna sualah an lo tlu a, van tirhkoh Setana leh a tirhkoh tam tak kha Pathian thlansak leh thawhsak rin lohna sualah an lo tlu ta. Tichuan mi hrang an lo ni ta a. Khai le, zawhna kan chhang dial dial anga a malmalin kan inzawt lo vanga nuam lo vang e. Pathianin Setana leh tirhkohte hi lak kir leh tum angem? Kan vaiin Setana mizia hi Pathianin siam that a tum angem? Tum em? Tum lo. Aw. Setana mizia hi Pathianin siam that a tum lo a tih pian thar pawh tum miah lo va. Jeremia bum 17 changkua, Thinlung hi bum hmang ber chhe lai let der a tih kha Setana zia mihring a lo nung ta kha a ni a. Chuvangin Setana mizia hi chhe lai let der bulpui chu siam that chi a lo ni lo. Mihringah a lo nung a tisa thinlung kan tih tak hi Pathian siamni a tel ve lo kha a ni a. Chuvangin kan tisa mizia hi siam that chi lo ni lo hrim hrim a, chhe lai leh der tih awmzia chu siam that ngaihna awm lo. Aw hmang kan kawl te, mi huat ching te, duham te, chapo te, it sik te, elrel te hi kan inkhawmpui tluk tluk a, an reh ta tih a awm em? Kan vaiin reh em? Inkhawm hi tha em? Tha. Kan mizia hian a thatpui em? Kha, heng pawh hi hriat hma chuan han ngaithlai la rin aiin a nacham khawp a, inkhawm hi thatpui chi maw kan lo ti deuh a. Kha aw ngun takin chelai leh der kan kawl mizia hian thatpui a lo nei miah lo. Kan inkhawmpui lawp lawp a, a duham a awh a inchhik a elrel hi a lo reh chuang miah lo. Bethel kan kalpui lawp lawp a mahse danglam zai an rel miah lo. Chuvang chuan anni chu tisa mai an nih thlarau zoin ka bei fo lo va. Tisa a piang a piang chu tisa in a tawp tawh ang a, thlarau a piang a piang thlarau a ti ta tawp mai a. Chuvangin Setana leh tirhkohte hi a ti piang thar dawn lo, siam that a tum lo tih chu kan amen mai a. Keimahnia Setana mizia hi siam that kan tum ru tlat mai. Kan kem luh dan te hi tak takah chuan kan pianpui mizia siam that tum deuh hian kan kal tlat. Aw hmang hi awt khat deuh se Pathian pawm tir kan tum deuh hlek a. Mi rel ching hian rel khat deuh se. Mi hauh ching hian hau tawh vak lo se. Chu kan mizia insum chu Pathian pawm tlak emaw kan ti dawn tlat. Pathian hian misualin misual insum hi a pawm reng reng lo va, misual chu thi tur a ni ti zawk a ni. Aw, kel chu a insum a, eng nge la nih kan ngai? Beram a nih phah em? Ni lo. Kel insum chu ti lawk a, Beram a ni chuang lo ve. Aw, kan pianpui mizia, tisa thinlung mizia, a awta duama chapo a itchik a elrel a, chu mai la ni lo, a tih that apiangin a tlawm nge chapo? A chapo thin. Tih that a chapo. Kan felna te hi Pathian mithmuh chuan a lo tenawm ruk zia suh. Tehkhin nan, Uirenu hi tuten nge hmusit ru tlat sawi lo mahse, hmu hniama hmusit ru tlat hi tute nge kan tih chuan Uire ve lo nu ho an nia. Eng hmangin nge hmuhsit an uire ve loh felna khan a hmu hniam a hmusit tlat a. Chu lo chu mihring hian a pen lo a nia. Chu bak chu kan thleng thei lo. Chuvangin kan kawl mizia hi chhelai let der, nu thla kaw pai, kan kawl thinlung mizia hi siam that chi a lo ni lo va. Chumi siam that tum chuan Zoram hi a camping nasa thin hian ka hria. A crusade nasa thin. Setana leh tirhkohte siam that a tum lova, lak kir leh a tum lova, Pathian thinlung chu eng nge tih chuan Genesis bung khat sang 26 ah chuan min zui ang le, kan anpuiin mihring siam ila, aw a thar din hi a tum a ni. Vawiinah kan pianpui tisa thinlung mizia a awta duhama chapo a itsika elrela Inkhawm tawngtai Bible chhiar pawn a ti reh lo a, a ti fuh ber a ni apiangin a chapo a, a thawh tam ber a nih leh thawh tlem a hmusit a. Chu ziak chu Lalpan siam that chi a ni lo ve, eng mi ah anga tha tawh dawn lo, tisa a ni a, tisa tluan par ang a. Chuvang chuan i chhungah khan nun thar Krista ka rawn din zawk ang e, Pathian ropui rawh se, a thar din hi Pathian tum a ni ta. Keini chuan kan kan mizia siam that a, Pathian pawmtir kan tum. Pathian chuan kan chhungah nun thar Krista rawn din a duh. Aw, khati khan alawm a awm. Keini chu a insum thei thei hi piangthar emaw kan ti deuh tlat mai. Insum hi piantharna a ni lo. Kel insum hi beram a ni chuang lo. Chuvangin, kan ram Kristian ngaihna kan tih fuh loh lianpui nia ka hriat thin chu. Kan mizia insum insum a, lang lamah sual khawih loh tlang tlang hi piantharna maw kan ti tlat mai. Tih thin bansan a tih ngai loh tih hi piantharna maw kan tia. Mi piangthar te nunah erawh chuan chu chu a awm thin. Mi piangthar dik tak chuan tih thin an bansan a tih ngai loh an ti a dik. Piangthar te nunin a ken tel a ni. Marawh chu tih thin bansan a tih ngai loh tih apiang hi piangthar chu ni miah lo. Tih hi kan fiah leh a ngai ta phawt. Kan ram Kristianna hi thlir thlir ila, lang thei sual tlansan hi piantharna maw te kan ti deuh tlat a. Zu inhrim hi piantharna ni lova. Eng nge ni kha? Eng nihna nge ni kha? Zu inhrim chu tiang le piantharna ni lovin intawh lohna a ni. Aw, intawh lohna. Ruk hrim hi piantharna ni lova ruk tawh lohna. Chuvang chuan Setana leh a tirhkohte hi Lalpan tih pianthar siam that a tum lova. Mihring siam ila a thar din a tum angin, Nu Thlakawpai kan pianpui mi zia hi Pathianin a pawm tlak a siam that a tum lo, chhelai let der ane siam that ngaihna a awm lo ve, i dam chhungin inkhawm mah la awh ching ho kha an rem dawn lo va, tih that apianga midang hmuhsit ching kha a reh dawn lo. Chu chu tisa a ni e. Tisa kha eng miah mah thlarau dawn lo avangin nangmahah khan siam that chawp ngai lo nun thar Krista hi ka rawn din zawk ang e. Pathian chauh ropui rawh se. Chu chu kan kawng tur a ni. Chu chu Pathian thil tum. I chhungah Lalpan nun thar Krista a rawn din a taka changtu i lo nih chinah chuan Paula ringtu nun sawi hi i lo fiah ve ngawt ang. Galatia bungli sawmpakua ah chuan, Ka naute u, nangmahni ah Krista chu siam puitlina awm hma lo zawng nau ve ka vei leh che u hi Krista neitute a sawina a ni. Kan mizia siam puitlin a ti lo. Nangmahni ah nun thar Krista inkawl kha siam puitlin a awm hma loh chuan nau vei a ka vei leh che u hi. Ringtu kan tih chuan an chhungah rinnung an nei alawm. Keini i ringtu nun kan an zir nghal tawng mai a, rin tur nun Krista pawh kawl si lo. Rin tur a nung Krista pawh kawl si lovin a ringtu nun kan han tih te chu ringtu nun chu kan tih tur vek tih loh chi ni hlei mai. Rin tur nei miau lo chuan tum khat chu khaw pakhatah Rawngbawla ka chamna ah ka dam lo va, e, Covid lai kha mawle. Covid kha mi man ve leh kar hnih thak kha home quarantine kha an bei a, ka dam deuh kan test ah an hmu tawh lo. Tah chuan Inleng pathum ka nei a. A hma pawh i thut thei ni aw. Thum hian lo leng a. Aw, kan inkawm kan inkawm a. Tlai lam dar thum a lo pelh chuan. Pahnih chuan kei rawngbâwl ka ngai an tia, an tho ta chaih chaih mai. Rawngbâwl ka ngai, pakhat chuan engmah sawi ve lo, a la thu nghet tlat mai. Tah chuan, A ngawi teh u, kan Pathian thusawi hi hria em mai, kan sawi lawk teh ang ka ti eng nge ni tia. Rawngbâwl ka ngai ti te khan rawngbâwltu tur rin turin nei nge nei lo ka ti nei lo. Rin tur nei lo chuan ka tih a ngai tih lo chhuak ta. Pakhat erawh chu la thu nghet tlat a, Nang rawngbawltu tur rin tur i nei nge nei lo ka ti nei e, rin tur ka nei vangin kei chu ka la leng dawn. Rin tur nei chuan ka tih a ngai a ti ve ta lo. Chuvangin ringtu nun kan tih pawh hi miin rin tur Krista a nung kha an kawl a nih chuan ringtu nun chu kan tih tur vek tih hi a rem ta lo. Ringtu chu rin nei, ringtu chu tihsak tu nei a ni tlat a ni. Chuvangin Setana leh tirhkohte hi Lalpan siam that lak kir leh a tum lo va, nun thar Krista din a tum a, kan anpui mihring siam ila a ti ta a. Chutiang chiahin North Hakopai kan pianpui mi zia hi Lalpan siam that a tum lo, tisa an ni a, chhe lai let der siam that ngaihna a awm lo va. Kum hei zat kan inkhawmpui a, a awh, a insik, a elrel, a chapo, a huat a bang tlat lo va. Tin, kan pianken thatna chu kan hlawhtlinpui apiangin chapo a bang thei bawk si lo va. Kan mizia hi chu chhe lai let ber tisa a nih avangin kha kha Lalpan siam that a pawm a tum lo va, kha chu a hnawl hrim hrim a, tisa apiang apiang tisa ni tlang anga i chhungah khan nun thar Krista din hi a tum ta zawk a ni. Pathian ropui rawh se. Chu chu a kal dung a ni ta. I chhungah nun thar Krista i lo neih chinah chuan i chhunga nung i rin kha i fiah i fiah anga Paula'n Krista thil tih theihna nasa tak keimah a thawk thin chu hmangin a tih hi i ringtu nun a lo ni ve tawh ang a. Amah lawmzawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahni thawktu chu Pathian a ni tih hi i ta lo ni ve tawh ang. Ringtu nun ti bawk, a titu tur vek kan ni ti leh bawk, buai zo vek ang. Chuvangin, Setana leh tirhkoh te hi siam that chin ni lo, chhe lai let der chu Setana zia hi a ni a. Kan inkhawm a, thil pek kan pek, kan tawngtai a, chaw kan hne, kan be thel chung hian awt duh ang chapo mi rel hi an tlem chhuang tlat lo tih te hi fiah chu hun ta. Aw, inkhawm hi tha em? Inkhawm hi tha em kan rai? Tha e, thatpui chuang lo kan kawl tiru. Aw, heng te hi fiah chu hun tawh e. Kan chhungril lam awmzia kan chai miah lo a, taksa biakinn a thleng a kan lungawi mai hi chuh. Chanchin tha awmzia kan hre lo, Pathian thu kal dan pawh kan la man lo tih nan. Aw, kare. Chuvangin kan anpuiin mihring siam ila tih Pathian thinlung a ni ta. Amaherawh chu siam ila titu khian a siam tur mihring chanchin kha chatuan daihin a lo buaipui ta phawt a. Min siam hmain kan chanchin tur hi Pathianin a buaipui hmasa. Kan awm hma kan chanchin buaipuitu Pathian a lo ni reng. A va hlu teh lul e, lo ngaihtuah ngar ngar rawh. Tah hian mihring siam ta ila, ka siam mihring hian hmelma a nei angem? Pathianin a lo ngaihtuah daih a. Hneh lo hmelma nei ta sela, a rawn ti chhia anga ti bawlhhlawh anga tlangte tih thianghlimte chhandamte a ngai dawn a nih chu. Chutih hunah chuan eng nge mamawh ang? Kha. Kan chanchin tur min buaipui lawk a. Chatuan daihin kan chanchin tur hi Lalpan a lo buaipui. Mahni chanchin pawh buaipui thei lo tur kan nih hi min hriatsak asin. Chuvang chuan min din hmain kan chanchin tur hi Lalpan chatuan daihin a lo thlir lawk vek a. Hmeh lo hmelmah kan nei thei, Setana leh tirhkoh ten awm tawh. Hmeh lo hmelmah tawngin min tichhia sela, enge ka mamawh ang? Mahni ka inbuaipui thei dawn si lo. Chung thleng chuan min siamtu tur hian chatuan daihin kan chanchin tur hi min lo buaipui sak a nih chu. Tehkhin thu pakhat sawi lawk ila. Nu in an ṭam kan siam dawn a compound awl remchangah insiam chawp ngai lo ve. An ṭam hi tah hian siam ta ila tichhetu tur hmelman awm angem tih ngaihtuahna hi nu rilru a awm asin. An hawi vela ar a lo tla thin. Kan tam siamin ar chu engtimain a hneh dawn lo tih hriatna kan kawl a. Chumi ni lo a kha tawkin vawkte a lo chhuak bawk. Ar leh vawkte vawhlum hmasa vek chuang lova an tam siam tho tho kan tum chuan an tam awm hmain enge kan buatsaih a hungna kan buatsaih a. Engvang nge hungna hi kan buatsaih kan siam tur an ṭam chanchin kan lo buaipui lawk vang a ni. Aw, an ṭam khan a hungna min dil em? Dil lo, min dil tur an la awm lo. Chutiang deuh chuan kan anpuiin mihring siam ila titu Pathian hian a siam tur mihringte chanchin hi chatuan daihin min lo buaipui sak vek a. Hmel lo hmelmah tawng sela, tlan leh tih thianghlim chhandam a tul dawn. Chu mi atana a mamawh zawng zawng chhanna famkim chu enge ka pek ang tih lo ngaihtuah a, enge min lo pek tak kan tih chuan Timothea thawnhnih bungkhat changkua ah leilung pian hmain Krista Isua ah chu khawngaihna chu min pek a ni tawh. Pathian ropui rawh se. Khawngaihna min lo pe ta diam mai. Vawiina kan sawi khawngaihna kan tuipui khawngaihna hi leilung pian hma min pek khawngaihna sin kan sawi. Zu hmei vanga dawn chi khawngaihna kan sawi lo. Leilung pian hma min pek khawngaihna kan sawi. Lam tama dawn pawh kan sawi ve lo. Hlawhchhuah chi khawngaihna kan sawi lo e. Leilung pian hma min pek khawngaihna ni kan puan ni. Pathian chauh ropui rawh se. Khawngaihna to bul hi chian a ngai. Tichuan leilung pian hmain Krista Isua ah khawngaihna min pe a. Chu khawngaihna chu hmelma in min rawn tichhia sela, min tlanna atana tawk zo khawngaihna, min tihthianghlimna atana tawk zo khawngaihna, min chhandamna atana tawk zo khawngaihna hi leilung pian hmain Krista min lo pe fel ta. Kan dil lo, dil hman kan awm lo. Leilung pian hma lo va Bethel keuh keuh an awm em? Awm lo a ni maw? Chuvangin vawiinah khawngaihna kan tuipui em em hi a tobul pawh hriat a tha. Thu turin min din a ni lova, thu thei erawh kan ni tlat sia. Chuvang chuan hmelma kan hneh loh kan tawn ni chuan kan mamawh ber tur chu khawngaihna lo ni dawn ta tih hi chiang ta reng mai ni. Tichuan nu in an ṭam a hung chu ar lut thei lo zawngin a hung a, Lalpan Krista a khawngaihna a min lo hungna erawh chu Eden-ah rul Setana lut thei lo zawng ni lovin, a lut a min ti chhia, min ti bawrh banga tlan ngai chhandam ngai tih thianghlim ngai kan nih pawha min tuamhlawmna atana tling zo khawngaihna min lo hlan ta. Pathian ropui leh rawh se. Chu khawngaihna chu Paula hnenah Korinth thawhnih bung 12 changkuaah ka khawngaihna i tan a tawk e a tih tak kha tawk zo khawngaihna Krista ah min lo pe pawimawh mang e. Chu khawngaihna chu zuin pa um zui nan a tling a. KS um zui nan chhandam nan pawn a tling zo va, sakhaw mi tha te dampui tur tan pawn a tling zo. Chu khawngaihna chuan tlu tawh mihring te min enkawl zui avangin tualthat pa zan in a thleng hi chu khawngaihna zarah chuan Pathian chauh ropui rawh se. Rukru pa zan in a thleng hi khawngaihna zarah a sin. Sakhaw mi tha zuiin lo rukru lo tualthat lo mi tha inti em em pawh zan in kan thlenpui hi khawngaihna chauh a sin. Tumah in sawisel tur kan awm lo ve, inhmuchhit thei kan awm lo. Khawngaihna min lo hlan lawk lo vaih sela tluk ni khan kan ral tawp ang. Khawngaihna tel lo chuan zan inchhiar thleng tur kan awm lo asin. Khawngaihna tih reng mai ti tura la dam thei pawh kha khawngaihna zarah a pawimawh khawp mai. Rui reng mai dam nana tling zo khawngaihna. Tualthat pa dam nana tling zo khawngaihna. Sakhaw mi tha ho dam nan pawn khawngaihna hi tawk e. Pathian ropui rawh se. Aw, leilung pian hmain Krista Isua chu khawngaihna chu min pek a ni tawh. Khawngaihnain min lo hung thlap a, mihring min din ta. Umm, kan chhui ang. Genesis bawng hnih chang sarih. Leh vaivutin mihring a siam a, an hnarah chuan nunna thaw thaw lut a mihring chu minung a lo ni ta. Kan chip chiar lutuk lovang, kan rei lutuk palh ang e. Tichuan, Pathianin mihring a siamin thil siam reng reng khan an chanchin kha an thlan awm ngai em? Awm em? Awm lo. Thil siam reng rengin a chanchinah ka duhthlanna tih tur a nei lo. Pakhat mah a duhthlan a awm ngai lo. Dawhkan bial chi hian a bial chi nih hi a thlan a ni lo. Siamtu thlan sak ringin a bial mai a ni. Dawhkan tung chi hian a tung chi hi a thlan a ni lo. A nihna reng reng kha a thlan pakhat mah a awm lo va, siamtu thlan sak ringin dawhkan tung chi a rawn ni mai a ni. A fiah leh zual nan kan vai mit chhang ang, kan hmel theuh hi kan thlan a ni em? Ni lo. Duh tawk lo viau mah la saw tem tu tin sahbawn thla nen kan phiar ngai chu aw reng mai. I va rawn keng ho ve in tih chi pawh a ni lo. Thlan loh hmel theuh kan rawn keng. Aw inhmeh deuh an awm a inhmeh lo deuh awm a nia. Kan sang zawng te kan thlan a ni lo, kan nihna kan chamchin a ni. Kan vun rawng pawh kan thlan a ni lo, kan chamchin a lo ni fel tawh. Vawiinah duhthlanna hi kan nei lo a ni lo va, kan duhthlanna hian kan chamchin lo ni fel tawhah hian awmzia nei ta lo a ni. Thlan loh man a awm ta miah lo. Aw. Tichuan, Pathianin mihring a siam a, an chanchin tur zawng zawng a thlan sak a, mihring an lo nih theih nan a thawk zo leh vek a. Pathian thlan sak leh thawh sakna ringtu in bul an rawn tan ta. Thil siam hi ti lawk ang. A siamtu thlan sakna leh thawh sakna ringtu an ni. Aw, ringtu chuan ti leh lawk ang. Rin a nei a, A rina chuan a thlan sak a, a thawh sak thin. Chumi ringtu chu ni. Thawh sak tu nei lo chu ringtu ni thei lo. Aw. Pathian thlan sak leh thawh sakna ringtu in bul an tan. An chanchin zawng zawngah hian an thlan pakhat mah awm lo. Pathian thlan sakna ringtu. Mihring an nih theih nan an tih ve lam pakhat mah awm lo. Pathian thawh sakna ringtu in bul an tan. Ringtu chu a rin Pathian nen an inzawm. Engin an inzawm rinna in Hebrai bung 11 chang rukah, Rinna lovin a lawmzawng mi nih rual a ni lo. Pathian lawmzawng mi nihna awm chhun chu rinna chauh a ni. Khaw hmun takin a thil tiin nge Pathian lawmzawng mi ni ang? Thawhsak rinna in. Aw, hei hi i fiang aw, khawngaih takin kan thil tih a Pathian tih lawm tum kan ni vek. Bible hi kan lo kal pel daih. Rinna lovin a lawm zawng mi nih rual a ni lo. Eng rinna in maw? A thlansak leh thawhsak rinna in Pathian lawm zawng mi an ni. Lalpan a duh dan taka a thawhsak ah hian an lungawi a, Lalpan a duh dan taka a thlansak chanchin ah hian an lungawi a ni. Chu chu rinna a awm ten ni. Rinna a awm ten an tih ve lam ngen tleipui thawhsakna, thawhsakna hian thlamuanna a ni. Mahni tih that ve leh a tling dawna inngai ngaih tha chawp te hi ring tun ni lova rin nan awm miah lo. Aw. Tichuan Pathian thlansak leh thawhsakna hnuaiah Lalpan mitdelin nge siam mit varin kan vai? Umm. He khai. In mut a chhuak mai ang, in silent lutuk tlat. A rual in chhang dial dial ang aw khawngaihin. Mitdelin nge siam mit varin? Mit varin maw? Thingran ei ni khan an mit a lo var a tia tlai hle mai a. Mitdelin siam lo maw? Thingran ei hnu khan an mit a lo var a tih kha aw tlai deuh mai awm a nia. Ani chuan siam ni khan mitdelin nge mit varin? Aw, mit varin. Mit varin a siam a, kha aw hun takin Pathian thlansak leh thawhsak rinna a an neih mit var an thlan leh an ti tel lo a nia an chanchinah hian. Ringtu chuan a chanchinah a thlan leh a ti tel ngai lo. Pathian thlansak mit var a nih chuan a neitu duh dana var nge thlansaktu duh dan? Thlansaktu duh dana var an nei a, he mit var hi a tha lutuk. Zanina kan neih mit var hi ni lo a nia. Pathian thlansak leh thawhsakna an neih mit var chu thlarau lam thil chauh hmuhnawm a ti a, Pathian hmu thei mit var a ni. Tluknu mit var te chu Jeremia ziakah mit nei a hmu si lo te u min ti daih. Hei ka hmu teuh alawm kan ti mai thei. Hmuh tur tak Pathian kan hmu thei lo ve. Zaina kan mit var hi chuan ngaihmelh tur a hmu thei hlur mai a. Eiruk tur te, tihtauhna tur te, huat tur te, ngei tur te hmu thei hlur mai. Pathian hmu thei der si lo. Pathian thlansak mit var thlarau lam thil hmuhnawm tihna mit var a ni a. Zanina tluk hnu mit var te hi chuan thlarau lam thil nge hmuhnawm a tih tisa thil tisa thil hlir hmuhnawm a ti a. Nizana ka film en chu ka lak loh lutuk a zing lam dar thum ka thleng tih hi sermon a ni tawh ngai lo. Tisa thil hi hmuhnawm a ti ta vek. Pathian thlansak mit varin a hruai a. Pahnihna ah, chhia leh thlahriatna neiin nge siam a chhia leh a tha? Umm, a a tel lo tur ti zawng khan chhinchhiah mai ang. Tawng danga inhlat lutuk Mizova inhnaih si. Chhia leh tha, hriatna thianghlim, sual pawlh loh hriatna a nia aw Lalpa pek hi. He hriatna hi a tha em em a, ka awm ngun takin Pathianin engkim a ti thei tih an hria a, sual pawlh loh Pathian pek hriatna thianghlim atang chuan Chu hriatna chuan a hretu hi chawlhna pumhlawmah a hruai a, hlauthawng, mangang, thlaphang, thlabar an nei ve lo. An nun hi chawl pumhlum a ni. Pathianin engkim a ti thei tih an hria a, chu hriatna chuan a hretu hi a ti chawl pumhlum hmak. Teh sang aw. Tluto mihring hian Pathian in engkim a ti thei tih kan la hre ve tho vem, kan vai? Hre chungin kan hra phang tho vem? Kan mang ang tho vem? Ani chuan engkim a ti thei tih kan hriat a khi kan ring nge ring pha meuh lo. Hre chung si thlamuanpui chuang si lo chu ring a tling em? Tling ta miah lo. Pathian hi ring thei viau hian kan inhria. Kan chin fel thei loh harsatna lian tak tawk thut mai ila, a Lalpa awm alawm tia ngai awm mai kan tlin em? Tlin em? Tlin lo. Mut theih loh te hi kan phak tawk a nia. Buai em em te, thlaphan em em te. Pathianin engkim a ti thei tih hre si, a hriat Pathian engkim tih theihna thlamuanpui chuang si lo te hian Pathian an ring nge ring pha lo? Aw. Mihringin Pathian a ring ngawt thei lo kan tih te hi bawp lawk deuh hi ang a. Zir chian leh deuh chu tha. Duh duh hunah Pathian hi chawlh nan kan lo hmang der lo a ni em? Umm. Natna khirhpui mai khan tawk thut mai teh khin nan. Pathian in engkim a ti thei tih hre chung hian kan mang an hi a reh lo tlat. A nih leh Pathian kha kha tih hunah khan thlamuanpui hi kan duh em? Duh em? Duh mai la kan tlin em? Kan thlamuanpui si loh chuan ring a tling em? Kha. Chuvang chuan hengte i zir chian tham chu awm ve nia. Pawimawh ruk khawp mai. Pathian hi duh leh ring thei, duh lo leh ring lo thei ang deuh kan indah lutuk hi chu kan chinfel mai thei lo, manganna tawk thut mai ila Pathian hi duh duh hunah kan thlamuanpui zo tawh miah lo. Kan hre lo a ni hleinem. Chuvang chuan tluk hnu mihring hriatna hi lo chhuan tlak viau lo ve tih te pawh a chiang tlat mai. Pathian pek hriatna thianghlim a ni. Pathumna, tu anpui a siam nge ni kha? Aw, Pathian anpui. Anpui tih hi sawifiah har khawp mai a, ngun deuhin aw. Tluk hma mihring leh tluk hnu mihring kan then hran thiam nan tal chuan Helai hi hriat fuh tum ve ta ila. Anpui tih hi tlukpui nen chuan a then hran thei a. Tlukpui chu Mizo tawngah kawmchhak pa ka tluk a nih chuan a ni rinchhan miah lovin a tiang ang ka ti ve thei tihna a nia. Mahse tlukpui a ti lo, anpui. Anpui chu English Bible a kan en chuan image a ti a. Chu image chu JF a dictionary kan en leh chuan hlimthla, darthlalanga i hlimthla lo lang kha i image a ni a, i anpui. A tak chu nangmah. Aw, moral image Darthlalanga i anpui lo lang i image khan a tak hi vawi khat tal a chet khalh tawh che em? Chet khalh em? Khalh lo. Min chet khalh sela anpui ni a tling tawh dawn lo a. A reng reng thuah min chet khalh se kan hlang ngawt ang turu. Kan chet hmain darthlalanga mi kha lo che mai sela chu e kan chhuak rang ngawt a. Kan tlan chhe mai thei ni. Anpui chuan a tak hi vawi khat mah a chet khalh ngai lo va. Tichuan darthlalanga i image i anpui lo lang khan i tih dan hi vawi khat tal a sawisel tawh em? Thenkhum nileng pawh ni la a then nileng ve zak mai ang. Anpui chuan a tak hi vawi khat mah a do dal ngai lo va, a tak a chet khalh ngai lo va, a tak tih dan hi pakhat mah a oppose ngai lo va, a do dal ngai lo. Lalpan huana ei mi tinreng a to tir i duh duhin i ei thei tih ei khan an lawm a. Huan lai taka a chhia leh a tha khian a thingrah erawh hi chu i ei tur a ni lo tih ei lo kha an lawmna a ni tlat. Ei loh kha an lawmna. Chuvangin Pathian hruai dan apiang Amen. Darthlalanga i image i anpui lo lang khan ngun takin chet tum dan a lo nei sa ngai em? Nei sa em? Zehrana kawl lo a tak hi tlawm fai vek. Chuvangin anpui vawiinah hian anpuiin min hruai tawh loh zia hi a fiah ngawih ngawih. Tum dan nei sa vek alawm kan awm tawh. Zehrana lo nung daih tawh. Chuvangin tlawmna mihring chu Pathian ze tlawmna kan ti thei tlat a ni. Amah hian tum dan hran ngaihdan hrang a awm lo hrim hrim a. Darthlalanga i anpui i hlim thla lo lang khan a tak tih dan kha a do dal ngai lo che a, aman tum dan hran a kawl lo bawk. Chutiang chiahin moral image anpui zia zawnga Pathian zia tlawmna, political image a awm leh a, rorelna ze dik. Fanghmir leh Saipui inkarah khan hleih bik hi nei lo hrim hrim a. Pathian zian ṭawng. Rorelna ze dik hi tlu tawh mihringin kan la keng em? Hleih nei miah lo rorel thei mihring kan awm em? Awm em? Awm lo, awm lo. Keini chuan hleih nei lovin ro kan rel dawt dawt bawk. A theih hleih nem. Kan ar ni lo ve ve in hrual pawh en ila rei lo ah tan zawk kan nei mai. Le. Chuvangin Pathian zian tlawm political image a ni a. Natural image a awm leh a nih phunga Pathian anna. Tling sa in bul an tan a, tling tura tan lak a ni lo. Muthilh lai pawn an tling a, an than harh pawn an tling a. An awm hle hle pawh an tling a, tling sa in bul an tan a, tling kha an nature an nih phung a ni. Fel kha an nih phung a ni. Thianghlim kha an nih phung a ni. Chuvang chuan natural image Tlin tumin vawi khat mah ṭan an la ngai lo va, tlin tum an ṭul lo, tlin kha an nih phung. Fel tum an ṭul lo, fel kha an nih phung. Thianghlim tum an ṭul lo, thianghlim kha an chanchin. Tehkhin thu kan sawi ang. Zanah hei hmeichhia pathumin awm. Hmeichhe nih hi in tum ngai em? Enga tinga in tum loh? Aw, in nih phung kha hmeichhe in bul in tan tir u. A nih leh hmeichhe nih tum si lo nga tinge hmeichhe thawmhnaw i inbel? Engvang nge hmeichhe thawmhnaw i inbel si? Aw, nih tumin nge inbel nih vangin? Nih vanga inbel kha hmeichhe tih dan. Min zui bawk ang, hmeichhe nih tum a, hmeichhe thawmhnaw inbel chu bel chiang ila mipa an ni ziah. Hmeichhe nih tum chu mipa an ni. Engvang nge nih an tum hmeichhe nih loh vang? Chuvang chuan fel an tum lo hi fel sa in, thianghlim an tum lo hi thianghlim khan nihna a ni tlat. Mipa zawk hian mipa nih hi vawi khat mah kan tum tawh ngai lo hi. Kan nih phung kha mipa in bul kan ṭan a lo. Muthilh lai pawn mipa a nih leh vawiinah kan fel tur a ni kan ti deuh reng hi fel vang nge fel loh vang? Aww. Tlukna mihring kha Pathian hmaah tlin an tum ngai lo va. Tlin tum a tan lak a ngai lo, fel tum a tan lak a ngai lo, thianghlim tum pawh a tul lo va. A nih leh eng en tlinna? Aw ngun takin an duhthlanna nen tlinpui thlan sakna kan hai. Aw, Pathian thlan sak chanchin hi Pathian hmaah an tlinpui a. Pathian thlan sak chanchinin Pathian hma an thianghlim a. Pathian thlan sak hian Pathian hmaah an tling reng a ni. An duhthlanna an tlinpui a ni lo, thlan sakna in thlan saktu hma an tling tih te hi a pawimawh dawt mai. An tih Pathian hma an tlinpui a ni lo va, Pathian thawhsakna in Pathian hma an tling a, Pathian thawhsakna ringin Pathian hma mifel an ni tawp mai. An thlan leh an tih tel miah lo hian an fel a, an tling a, an thianghlim reng mai. Pathian chauh ropui rawh se. Chu chu ringtu dinhmun a ni. Aw, hengte hi hriah ila. Vawiinah tling tura tan lak ngai a kan hre tlat mai. Tlin vang nge tlin loh vang? Aw, a nih leh tlin an tum miah lo kan tih kan tih eng miah nge tlin an tum ve tak kha? Eng nia nge ni kha tlin an tum kha? Bawhchhiat ni a min zui lawk ang le. Tlin tum hi tiang le. Tlin loh ni khan a lo piang chiah. Aw. Tlin an tum chu tlin loh vang a lo ni fel reng tawh a. Min zui lawk ang le, tlin tum chu tling lo te, thianghlim tum chu thianghlim lo te, thau tum chu mi cher ho an ni, cher tum chu mi thau an ni ziah. Aww. Lalpa duh dan in kan ti thianghlim tur a ni kan ti reng mai hi thianghlim vang a thianghlim loh vang. Aw, kan thianghlimna atana min puansak Krista a chawlhna chang lo phawt chuan tur a ni an ti reng mai ni. Le. Tichuan Pathian thlansak leh thawhsakna hnuaiah Lalpa thlansak ah an lungawi a, Lalpa thawhsakna ah an tlei a. Rinna lovin a lawm zawng mi nih rual a ni lo. Pathian lawmzawng mi an nih theih nan an duhthlanna pawimawh ni lovin thlansak rinna in a lawmzawng mi an ni. Pathian lawmzawng mi an nih theih nan an tih ve lam a ngai a ni ni lovin Lalpa thawhsakna ringin Pathian lawmzawng mi an ni. Rinna lovin te a lawmzawng mi nih rual a ni lo. Aw, tihian Eden-ah sual a la lut lo va. Mihringah sualin bua khuar hma reng reng chuan mihring hian unaute u kan duhthlanna pawimawh an ti ngai lo va, Pathian thlan sakah hian an lung a awi tawk a ni. Aw, mihringah rulin bua khuar hma chuan unaute u kan tih ve lam a pawimawh tia mahni tih chawp thlamuanpuina zia an kawl lo. An tih tel lo Pathian thawhsakah hian an thlamuang a ni. Ha. Sualin hmun a chan hma mihring hi zir chiang zir chiang ila. Tluk hnu mihringa che vel sual hi a fiah ngawt ang. Rinna a awm te chuan an rin Lalpa thlan sak hi an thlamuanpui a, an rin Lalpa thawh saknaah hian an ngaih a tha tawp mai. An nun a chawl a ni. Pathian thlansak leh thawhsakna an neih chanchin hi an lungawi pui a. Mit var an neih hi tawk tiin an lungawi a. Pathian thlansak leh thawhsakna an neih chhiatna thianghlim an kawl hi tawk an ti a. An pui nihna an kawlah hian an lungawi. Pathian chutiang le a lungawina lungawipuitute nen an inzawm thin. Aw. Pathianin a lungawi dan takin an chanchin tur a thlan sak a. Pathian thlan sak chanchinah hian an lo lungawi ve hmak mai. Pathianin a lungawi dan takin a thawh sak a. Pathian thawh sak chanchinah hian an lo lungawi ve hmak mai. Ringtu chuan rin a nei a, a rin a thlan sakna leh thawh sakna ringtu a ni. Ringtu chuan a chanchinah a tih sawi tur a nei lo. A rin Lalpa thawh sakna hi a chanchin a ni. Pathian chauh ropui rawh se. Hei hi a ni. Mihringah sual inbu khuar hmain mihring hian kan duh thlan ve na tih a ti ngai lo va. Pathian thlan sak hi tawk zawm a ti. Chu chu rinna a awm te. Rinna a awm te chuan Pathian thlan sak an tleipui a, Pathian thawh saknaah hian an thla muang hmiah mai ni. Chu tak chu Rul Setana hian Pathian thlan sak leh thawh sak rinna an awm hi rawn khawih a duh ta. Pathian thlansak leh thawhsakna an lungawipui tak hi an thlan leh an tih tel lo an lo lungawipui hi khawih chhiat a duh a. Ho! Lalpa thlansak an lungawipuina tak hi Setana'n a rawn khawih chhiat vaih chuan Pathian thlansak lungawipui tawh lo rilru chuan mahni duhthlanna lungawipui ve tawh ang a. Setana'n Pathian thawhsakna a lungawipui tak a rawn khawih chhiat chuan, Pathian thawhsakna lungawipui tawh lo chuan mahni tih ve lam a rawn lungawipui tawh ang a. Mahni duhthlanna leh thil tih tleipuitu ni tur hian sualin a hnuk chhuak tawh ang. Rul hlawhtlinna mihring reng reng chuan Pathian thlansak leh thawhsakna aiin mahni duhthlanna leh thil tih hi a tuipui tawh ang. A dik em? Umm. A nih chuan vawiinah rul hlawhtlinna kan tam em? Aw, a pawimawh thin mang e. Ale mihringa rul Setanan bu khuar hma chuan Pathian thlansak chanchin hi tawk tiin an lungawi em em a. Mahni duhthlanna tleipuina zian lo kawl pha miah lo. Mihringah rul Setanan bul khuar hma chuan Pathian thawhsakna an chanchinah hian an thla muang a ni. Mahni tih ve chawp thlamuanpui chawpna zian kawl ve lo. Ti tha deuh nia inhria thlamuang chawp. Ti tha reng thei lo thlaphang leh zia hin lo la kawl miah lo. Aw. Tichuan, Pathian thlansak leh thawhsak lungawipuina hmunah i ei thei tih ei khan an lawm a, I ei tur a ni lo tih ei loh kha an lungawipui thlap mai. Tichuan, Setana hian eng hi nge khawih chhiat a tum ber kan tih chuan an inzawmna chhan hi Setana'n a hre chiang em em a. Rinna in an inzawm a, rinna chu eng nge ni? Pathian thlansak rinna ah an awm. Thlansak rinna awm chu tute nge? Mahni duhthlanna tleipuina kawl lova Lalpa thlansak ang ang lungawipuitute hi thlansak rinna a awm te an ni. Thawsak rinna a awm chu tu nge? Mahni tih ve lam ni lova Lalpa thawhsakna thlamuanpui lungawipuitute hi thawhsak rinna a awm te chu an ni. Pathian thlansak leh thawhsak, Pathian lungawina a ṭawm vena tak hi Setana'n khawih chhiat a tum ta. A thlan loh chanchin a lungawipui a, a ti tel lo chanchin a thlamuanpuina tak hi Setana'n khawih chhiat a tum ta. Ti zawng hian sawi lo lo teh ang. A thlawn khawngaihna a lo thlamuanpui tak hi khawih chhiat a duh ta. Vawiinah pawh Setana hian eng nge do? Inkhawm tawngtai Bible chhiar hi a do ngawt hlein e. I thlan leh i tih tel lo. Lalpa thlansak leh thawhsakna, a khawngaihna i thlamuanpui phak erawh a phal tlat lo. Chu tak chu hmelmapa phal loh a ni. Inkhawm tawngtai Bible chhiar kan bei tluk tluk a, kan tih zat kan han thlamuanpui zui leh te hi chu Setana hian a do lo mai a ni lo, min support dawn khawp mai. Bel chhung Shalom kan ni. Pharaoh-a'n ka ram in chhuahsan erawh ka phal lo. Ka ram chhungah hian inthawina hlan ula, in Pathian hnung lam ula, in Pathian biak dan chu ti vek rawh u, ka ram in chhuahsan erawh ka phal lo. A ram chhuahsan chiah phal lo. Setana pawh hian mahni duhthlan leh mahni tihthat ngaihthatpuina ram kan chhuahsan hi phal lo a lo. Kan tih tel lo leh kan thlan tel lo, min thlansak leh min thawhsakna, a thlawn khawngaihna kan va thlamuanpui phak hi a hlauh ber a lo. Engzat pawn Pathian tan inpe ila, kan duhthlanna leh kan thil tha tih ngaihthatpuina tlang chu Setana ram a ni a. Mihring duhthlanna leh thil tih ngaihthatpuina ram chhuahsan a, min thlansak leh min thawhsakna, a thlawn khawngaihna kan va thlamuanpui phak hi, rinna kan va neih phak hi Setana hlauh ber a ni. Damaska daia eng in a chhun thluk hma pawl a kha sual bawi a dik em? A dik em? Aw, eng in a chhun thluk hma pawl a Saul a kha. Saul a nih chhung kha sual bawi a ni. Bawi tu sual khan tiang inkhawm a phal a, sawma pakhat pek dik a phal a, kar tin chawhmei tawngtai a phal a. Aw, Farisai te Farisai. Bible an bai hat em em a, Bible a ei thial lo zawng zawng lakah an fihlim a. Pudina Pardi Zira Mahuri thleng sawmah pakhat an pe a, kar tin vawi hnih chawhmel an tawngtai a. Chung zawng zawng chu bawitu sual khan a phal vek a, mahse a thlawn khawngaihna a harh erawh a remti lo. Chu chu ni mai, a vawiin khawp asin. Sual bawi tih avang inkhawm awih lo ta hrim hrim zawn a Setana te kan han ngai dawn dawn a, a lo ni mai lo ve. Umm, hele. Tichuan a rei lutuk loh nan thingrah ei thuah kan lut dawn tawh ang. Setana tih tum ber kan chiang tawh. Pathian lungawina, lungawipuina tak hi khawih chhiat a tum. A thlawn khawngaihna kan lo lungawipui tur tak hi phal lo. Kan duhthlanna ngeia kan thil tha tih ngaihthatpui tur hlirin min hruai. Chu chu Setana zia. Mihringah Setana hlawhtlin ve leh thlansak leh thawhsak ringtu ni tawh lovin mahni duhthlanna leh thil tha tih ngaihthatpuitu an ni tawh a. Anih chuan rul hlawhtlinna mihring chu kan tuipuiah hian a lang dawn tirh u. Kan thukenah hian a fiah mai ni. Tih te hi a chiang mah mah. A zahthlak deuh ten ka hria. Fiah thin lutuk a maw? Pu Huala dan takah lukawlh ben ang maiin a fiah thin a ni. Hrethiam tan chuan le. Rul hlawhtlinna chuan unau kan duhthlanna kan ti ve tih ringawt hi an tleipui ang a, Lalpa erawh chuan min thlansak leh thawhsak ringtuah min siam a duh ve thung ang a, tikhan kan inkar awm tawh dawn. Ka le. Rul i khalh lut tawh ang aw. Edenah thil rah eitu an zang a awm kan mai. Thil rah eitu an zang a awm. Pahnih an ei chhan en ang em? An ei dan en ang em? Ang lo. Adama ei dan a awm a lo ni. Ei dan tila ei chhan te pawh tila dik chu. Hmeichhe ei dan a awm leh a inang miah lo. Hei hi tlemin i chai deuh ang aw. Pawimawh em mai, inhnialna reh hlei thei lo a nia. Thingrah ei thuah Adama ei dan a awm a, hmeichhe ei dan a awm a. Chutah chuan a eng zawk hi nge kan chanchin tih pawi chhui a ngai tlat. Kan ni kawp ve ve thei lo. Timothy thawnkhat bung hnih chang 14 a min zui ang le, Adama chu bumin a awm lo va, hmeichhia chu bumin a awm a, bawhchhiatna tlu ta. Ha, bum ve lo va ei Adama, bum vanga ei hmeichhia kha. Chuvang chuan nang leh kei khawvel hi Thingrah ei thuah Adama hi nge kan hlimthla hmeichhia tih hi kan chian hmasak a ngai tlat. Chuvangin Bible-ah kan lut ang a, Bible chuan thupuanah bung 12 changkuaah Min zui lawk ang, rulpui tal, dragon, Setana an tih, khawvel zawng zawng bumtua chu an paih thla ta a. Khawvel zawng zawng hi duhthlang min ti nge bum min ti? Kha, Bible chuan bum min ti vek. Chutih lai duhthlang kan ti deuh vek. Kan lo Bible chiah lo deuh chu ni. Sawi leh lawk ang, rulpui tar, dragon, Setana an ti. Khawvel zawng zawng bumtu a chu. Aw, khawvel zawng zawng i duhthlang min ti nge bum min ti? Ha, a Bible ta chat mai. Ani chuan Adama chu bumin a awm lo a tih chuan Adama thingrah ei dan hi kan chanchin a ni pha hlei nen. Bible-ah bawk kan lut leh ang a, Paula hian min lo hrilhfiah khawp mai. Rom bunga chang 14 ah min zui ang le, Adama chu lo la kal tura nen tehkhin a ni. Aw. Lo la kal tura chu tu nge? Isua. Lal Isuan hmangaihte thihna min rawn tlawmna hi a lo entir a ni. Isua hi bum a ni reng reng lo. Hmangaihte thihna hi hmangaihtu min rawn tlawm ta a nih chu. Min neih let leh theih nan. Chuvangin Adama thingrah ei dan thihna, Adaman thihna a rawn tlawmna tak hi bum ve loh Adama chu Krista entir a nih avangin hmangaihte thihna hi Kraws-ah min rawn tlawm ve ta. Adama thingrah ei dan hi kan hlim thla ni pha reng reng lo, Krista entir daih a ni. Tichuan, hmeichhia erawh chu kan chanchin a ni ta. Khawvel zawng zawng bum tur chu. Bum vanga ei hi kan chanchin, hmeichhia hi kan chanchin a nia. Bible hian eng a ti nge Evi a tih lo, hmeichhia a tih kan tih chuan Bible tawngkam hi en en ila Evi tih se amah person pakhat sawina a ni mai ang a, hmeichhia a tih chuan nang leh kei chanchin hi. Bible tawngkam thlarau lam tawng chuan hmeichhia tih te, mo tih te, kohhran tih te hi kan chan a ni a. Kan pasal atana min hualsak chu Isua. Aw, Bible tawngkam chuan hmeichhia vek kan ni. Pasal pakhat ka hualsak si che va Lal Isua. Chuvang chuan Bible tawngkam thlarau lam tawng chuan mo hual vek kan ni, Krista mo hual te. Lo inzuah bukin khabe hmul nen lo inbei hle mai la, mo khabe hmul nei kha kan ni mai dawn. Isua mipa na hnuaiah hmeichhia a mo hual vek, Kohhran tih te, hmeichhia tih te, mo tih te hi kan chan a ni. Chuvangin thingrah ei chungchangah bum vanga ei hmeichhia hi kan chanchin a ni a, bum ve loh hmangaihte thihna ṭawmtu Adama hi Lal Isua hlimthla, Lal Isua entir a ni. tih hi kan hrethiam tur a ni. Amaherawh chu tluk hnu mihring a chhuina ah hian kan buai palh ang e. Thil an ei hnu tluk hnu mihring kha tluk hnu mihring chu Lalpan sual a rawn chhui khan hmeichhia ah nge a chhui Adama ah? Adama ah a chhui. Sual hi Adama ah a chhui a, sualin a a luhchilh a bum ber hmeichhia kha a awl hlauh a, Bum ve loh hmangaihtu Adama ah hian sual a chhui ta hlauh a. Nangmah vangin, nangmah vangin tiin Adama hi rawn kawk ta char char a. Adama ah chuan Lalpan thiam loh a rawn bel ta vek a. Khawvel hringfa zawng zawng te kan chanchin hi kan pasal bum ni ve lo Isua ah min chhuisak reng a ni ti khan a lo inhlim thla tlat mai tih kha kan fiah tur a ni. Aw, bum te chanchin hi bum ve loh hnenah an chhui a. Lal Isua khan thiamthu sawi a thiang hle hle. Nang leh kei kan dam theih nan Isua kha sual a siamin a awm an puh thlu tawp mai ni. Lalpan sual chhui nan hmeichhia ah ni lovin Adama ah sual a rawn chhui chiah hi khawngaihna kan tih chu kha kha ni ta. Khawngaihna chuan nang leh kei hi direct in kan chungah kan sual a chhui lo ve. Min hmangaihtu kan pasal Krista ah kan chanchin a chhui ta. Chu chu lawm khawngaihna kan tih kan tih chu. Leilung pian hma min pek khawngaihna kan tih chu. Khawngaihna in ro a rawn rel ta. Pathian chauh ropui rawh se. Chuvangin kan chanchin kan hlimthla hi hmeichhia a ni e, Mo Kohhran hmeichhia hi kan chanchin a ni. Adama chu Krista entir a ni. Sual a chhui ve leh Adama a lawm a chhui, Adama in min chhui dik e, Krista in a lawm min chhui reng ni. Bum ve lo Isua khan bum te chanchin hi rawn chhui fai ta vek a. Rom bung li hnih nga ah min zui ang, kan sual te avanga man tirin a awm. Aw, kan case in Isua an man ta. Khawngaihna kal dan a lo ni e kha. Umm. Tikhan kan inhnialna tam tak chu a inthelh chuan ka hre thin. Umm. Kan duh tawk ang kha lam chu. Rul Setana hnathawh dan kan chhui leh ang. Setana chuan hmeichhia a rawn hmachhawn. Adama chu Krista entir a ni tlat a. Vawiinah Kohhran a mo hmeichhia te hi rulin min bei min bei a, Isua in direct a beihna a ni. A hmangaih te min khawih thin. Aw, tehkhin nan thenawm pa chu ka haw viau a, ka hneh lo a, ka ngam chiah si lo va. A hmangaih a fapa run leng tal chu lo kick deuh hi chak awm thin. Kohhran a mo te min khawih min khawih a. Chu chu Lal Isua a dona a ni. Tichuan, rul chu hmeichhe hnenah lo kal a, rul hian eng nge sawipui a tum, thihna thingrah hi titipui a duh a. Amaherawh chu a titipui tum hi aman direct in a ti duh der lo va. Hmeichhe sawi ngei ngei tur hian hmeichhe hnenah zawhna a rawn pe a. Rul chu fing a ti mai lo, fing ver vek. Fin hi chu tha ti ru, ver vek a tel chuan midang ten na thei lutuk. Kan fin ver vekna kan han ti hlawhtling hi chu a tuartute hian awm tlat zel a. Le. Rul fing ver vek takin a lo kal a, direct in aman a sawi duh miah loh thihna thingrah hmeichhia in a sawi ngei theih nan zawhna in a rawn hual ta, an hual thiam khawp a. Huana thingrah zawng zawng hi Pathian in i nei tur a ni lo a ti a lo maw an ti mai chu. Zawng zawng te a hual pawp chuan thihna thingrah sawi ngei ngei hi a ngai tlat. A chhanna tur pe lawkin zawhna a siam a nih hi. In ei tur a ni lo a ti e lo maw ti se, kan ei thei asin tih khan chhanna a la kim lo va. Ei theih lo awm si. Kan ei thei alawm. Amaherawh chu huan lai taka chhia leh tha khian a thing reh erawh hi chu i ei tur a ni lo, i ei chuan i thiang min ti sawi lan ngei ngei loh theih loh hian zawhna a siam tlat a ni. Rul chuan tiang le ama tih duh loh mihring a tih tir ta. Aw. Rul Setana hi a tih duh loh min tih tir tu a nia. Setana'n zu a intit hre ngai em? Keini min tih tir a kan tlei phian a maw? Kan lo inti thei vel. Patling thawh tan atanga inhlawh char char a rin nia pawisa kan dawng chiah. Nupui fanau ten nghakhlel takin an lo thlir ve. In lam aiin veng kilkhawr kan han pan hmasa daih. Khata kan kal a kan phur thei lutuk. Isua hruai chu kan ni lo chiang. Rulin min sawi sa. Setanan bike a ru ngai lo ve. Bike ru tur chuan mihring min hmang thin a. Vaivute siam kan lei taksa hi siamtu siam chhan chu siamtu fak nan a ni em? Mahse hmelma pa chuan bike ruk nan ten a hmang. Zu in nan ten a hmang a, drugs khawih nan ten min hman tir ta. Chu chu Pathian a dona asin. Chu chu Vaivut i ei fo tawh ang. Vaivut a siam kan lei taksa Pathian do nan a rawn hmang thin hi rul chaw tui tak chu lo ni ta. Rul in chaw ei ta. Bike ru tur chuan hmeichhe lam a hmang lem lo. Tleirawl chak vak a ngai a lawm ni? Aw. Kan thinlungah min han hual min han hual a maw? Tlai lam darli te hi zu in hun hi kan theihnghilh thei miah lo. Chhungte kawm awih loh ve ve rain hmu khawm a maw? Ka chhungten ani chu kawm tawh suh min ti ti theuh in hmuh khawm hi awl deuh sin. Setanan thenawm nu chhuah chhal hrep tih awm ngai em? Ngai em? Min zu in lawk ang. Chutiang ti tur chuan tiang MHEP lam a hmang deuh. Setanan duh tawkin ama tih duh loh a tih tir thin te kan nih hi le. Maw? Chhungkaw tlak ranna tur pawh pa berin khan tuipui phian mai te hi chu rulin min sawi sa tih hi. Chhungkaw ke darh vek theihna khawp nu berin kan han tuipui thei te. Ka taksa nunna pawhna rei a daih loh tur vawiinah kan um vawn vawn a kan tuipui tlat mai te. Rul min sawi sak na ni. Tih hi chu hriat thiam a tha hle mai a. Umm. I ei chuan i thi ang min ti tih a chhanna tak kha Pathian thu a ni ngei a. Chu tak chu rul hian a do ta, thi teh suh e ti ta. Thi ang tih kha thi teh suh e a do ta. I ei nia pang chuan i mit a lo var ang a, mit var an nei sa em? Aw, Pathian thlansak leh thawhsakna a chanchin a lo lungawipui em em kha lungawipui lo tura beitu hi rul a ni ta. Ka khawngaihna i tana tawk tawk ti thei lo hi rul a sin. Aw. Pathian thlansak leh thawhsakna a neih. A lungawipui mit var kha lungawipui lo turin rul hian a rawn bei ta. I ei nia pawng chuan i mit a lo var ang a, a tih ve leh khan. Thingrah chu a en I ei ni pawngin i mit a lo var ang a tih chuan a neihsa mit var a ngaihnep tir a, thingrah ei vanga mit varna chu engtiang takin tha ang maw? Kha le. Pathianin a lungawi dan taka pek mit var lungawi pui tawh lohna ruamah a hruai dawn tan ta. Chu chu lawm sual hnathawh chu. Pahnihna, a chhia leh a thai lo hria anga ti leh thlap. Hriatna Lalpan a pek an nei sa. Pathian pek hriatna ngai nepin thingrah ei vanga hriatna chu engtiang takin tha zawk ang maw? Pathumna, Amah Pathian i lo ang dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu. An pui nihna a kawl sa, Lalpa thlansak leh thawhsakna a thlawna a neih. A lo tleipui em em, a lo lungawipui an pui nihna kha ngai nepin thingrah ei vanga anna chu engtiang takin tha ang maw? Rulin chung thu chu a thun lut ta hmeichhia. Rul thusawi dan hi ngun takin lo chik la. Lal Isua ni sawmliang ka e ril a ṭam vel a lo kal ang tho kha ni. Khawngaihtu duhsaktu in a rawn lang tlat. Isua ril ṭam lai khan heng lung hi chhang a chang turin thu pe rawh. Hawtu in nge rawn lan a khawngaihtu in? Kha tlat kha. Tah pawh hian khawngaihtu in a ni rawn lan. A sawi dan point kha aw. A tawp kharna khan a mawi lutuk tlat. Thi teh suh e. Thihna thing ra ni lo. I ni pawm chuan mit var i lo nei anga, a chhia leh tha i lo hria anga, amah Pathian ngei i lo ang dawn tih Pathianin a hriat reng avangin ti hian a khap bet che nih hi. Kei chuan ka duhsak em che ka hrilh tlang che nih chu tihna tluk a ni ta tlat mai. A thu kha chik ngat rawh. Khawngaihtu leh duhsaktu in a ni thu sawi tlat. Thihna ni teuh lo. I tun dinhmun ai tha zawk i neihna tur a ni a. Chu chu Pathian hian a dang bet che nih hi le. Amah Pathian i lo ang dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu. Chuvanga khap bet che ni. Eimah teh. I tun dinhmun ai hian i lo nasa ang a. Chu chu Pathianin a hlava duh lo va, kei chuan ka hrilh tlang ta che nih chu tih hi rul thu kal dan a ni tlat mai. Chutichuan teh le, hmeichhia chuan thing rah chu a en a, ei mi a ni? Aw le, a hmuh dan a la dik nge dik tawh lo? Dik nge dik tawh lo? Aw, thing rah hi thihna a la ni reng em? A thing rah nge danglam hmutu hriatna? Aw, hmutu hriatna hi letling ta. Hei tak hi kan Bible mithiam ten mihringah hriatna letlingin bukruar mi chu lo ni en ti ta. Pathian thuin thihna a tih pawh ei mi ti khawp hriatna in min hruai ta tlat mai. Leilam danah chuan kan hriatna hi la tha hle in doctorate degree zir chhuak thei hriatna kawl mah ila thlarau lam thil erawh kan lo hre fuh zo tawh lo. Chu tak chu Jeremiah bawng ni chang 21 hnih hnih chuan i in let a a rawn ti ta chiah mai. Hriatna letling mai min lo luh chilh ta. Hemi ni hi tlem in va zel din ta ila. Thihna pawh ei mi a ni ti khawpin mihring hriatna chu lo letling zo ta a, hriatna dik lovin mihring a luhchilh ta. Leilam thilah chuan Mizo tawng lo hmang sela, ramsa tinreng kha Adama'n an hming a phuah tih Bible in. Vawk, bawng, lawi, sai kha chu la hre dik ang e. Leilam thil hre tur chuan a hriatna ila hlawhtling ang a, thlarau lam thil erawh a hre fuh zo ta lo. Tih hi fiah ta tlat mai. Vawiinah pawh sual fan chhuah tawh kan ni ti mah ila nuclear bomb siamna tur hre thei kan la kawl a. Doctorate degree zir chhuak thei hriatna kan la kawl asin. A lawm ni? Computer tha pui pui siam theihna hriatna kan la kawl. Mahse, kan hriatna hi lei lamah hlawhtling viauin lang mahse, thlarau lam thil erawh hre fuh zo tawh lo. Chu tak chu Isaiah bunga chang sawmhniah chuan, Thil tha chu tha lova ngai, thil tha lo chu tha ngai, eng ka tih pawh thim a ngai, thlum ka tih pawh kha a ngai teh u min ti ta. Chuvangin tlu tawh mihring ngaihdan hi Pathian thutak nen a inzawn lo hrim hrim. Chuvangin ka ngaihdan a ni lo, kan tih ziah. Kan ngaihdan hi thutak a lo tlin loh vang a ni. Aw, thihna pawh ei mi ti khawp hriatna leh mingin a kaihruai ta. Chuvang ania vawiinah Pathian thu, Pathian thuin thihna a tih pawh ei mi ti khawp ngaihdan atang chuan thu tak hi kan hmu kal sual lo thei ta lo a ni. Kal sual min ti lo ang tih hlauhawm deuh asin. Piangthar lo hianin kan thu hi pawm ta zel mai se e khai inngaihtuah vat vat a ngai. Pathian thlarau hriattirna tel lovin kan thu hi an pawm mai mai tur an hi lo ni lo hrim hrim. Marin a tih leh a theihna tel mial in van lam pai tirin nau a pai a ni em? Chu chu van lamina an hrilh hriat hma chuan an pawmpui thei lo reng a ni. A lo ni. A bialpa a u Zote pawn a pawmpui lo. Aw. Joseph-a'n a pawm thlawt lo va, van lam naupai tir a pai hi khawvel mite pawm chi a lo ni lo va. Mahse, van lamin pai tir tu lam an rawn che a, Joseph-a'n rawn hriatfiah tir veleh hmangaih taka kuangkuahtu ni ta. Chu chu ni. Thihna pawh ei mi tih hi kan hriat dan a ni ta tlat. Hemi ni atang hian Pathian thu tak hre fuh zo kan awm ta lo tih hi kawng a ni ta. Min zui leh ang le, thingrah chu en a, ei mi a ni tih leh mit la tak a ni. Aw, thihna in a hmu tawh lo. Mit la kan tih reng reng chu kan chhiatpui turin kan mit a la ngai lo. Kan hlawkpui tura kan ngaih hian kan mit a la a dik em? Ei mi a ni, mit la tak a ni, mit i fing turin chu finna thingrah anga ngai daih nih chu. A thingrah danglam a ni lo, mutu hriatna hi letling zo ta. Chuvangin vawiinah i pianpui ngaihdan leh thutak hi inmiltir i tum a, chuvang chuan i buai i buai ang. I ngaihdan zawk a mualpho fai ve leh thu tak hi i chhung a lo nung mai ang. Pathian ropui rawh se. Chuvang chuan pawm dual dual chi kan ni hlein e. Aizawl mipui zawng zawng ten min pawm dawn ta se kan fuh tawh lo a ni zawk ang. Ei mi a ni, mit la tak a ni, mi tifing turin thingrah it awm tak a ni tih hriat chuan a rah thenkhat chu lova ei ta kha le. A ei dawn lai taka amah kaihruaitu hriatna hi thihna tih hriatna in nge kaihruai a ei mi tiin aw thihna in a hmu pha tawh lo hrim hrim. Ei mi mit la tak mi tifing turin thingrah it awm tak a ni tih a hriat chuan chu hriat dan chu Pathian hnen ata a dawn nge rul hnen atangin Aw, rul hnen atanga a dawn hriatna hian a ei tir a. A nih leh a ei dan rengah hian thi tumin nge ei hmasawn tumin? Aw, khatak khan a fiah a nalh lutuk tlat. Thihna thingrah ni reng si hmasawn tumin nga tinge ei kan tih chuan a hriat dan a letling tawh ni. Bumtu avangin hmasawnna angin a ngai daih tawh. Aw. Chuvangin tum khat chu a hmeichhia ngei pawh hi duhthlang an lo ami ti tlat khan awm a kan zir laiin ngawi teh u. Amah hmeichhia kha i va zawt teh ang u ka tia. Putar pakhat kha a lawm khawm a, E khai!